Lalpa zaina in nangmah pawlna te i thu ngaihthlak a te Lalpa nei leh thei tura kan nun chak lo tak min zuah sak a, min la dam tir avang hian lawmthu kan sawi e. Ropui leh Lalpa chawimawina nei leh i Pathian zia chu min hmuh tir ang che. Lalpa kan khawvel a buai a, Lalpa kan taksa a chau a, kan ngui zo ta. Harn thianghlim tak thlarau thianghlim chu lo chet tir leh la. Zaina Lalpa social media hmanga i na chanchin thar kan puan chuan turah te hian ropui a chawmawina chang ang che. Lai unau te hnenah pawh in inpuang chhuakin i lal zia min hmuh tir, i Pathian zia min hmuh tir ang che. Kan mamawh che kan ngai che Thian tha ber Isua Krista chu lo inpuang chhuak leh la. Lalpa i thu chu Lalpa rawn ti nghet leh la, mal rawn sawm leh ang che. Lo thlirtu te lo ngaithlatu te tan hian malsawmna a nih theih nan nang malsawmtu chuan malsawm leh ang che tiin Lal Isua Krista hming ka rawn dil e. Amen. Pathian thu hmun khat ami an chhiar ange. Chanchin tha Zohan ziak bung sawm chang sawmna ka chhiar anga a remchan lai kan tawp mai dawn ni. Pathian thu thianghlim i lo ngaithla ang u. Chanchin tha Zohana ziak bung sawm chang sawmna. Ruk mang chu ru tur leh tihlum tur leh tichhe tur lo chuan a lo kal lo. Kei zawng nun an neih nan tam tak an neih nan ka lo kal a ni. Kan Bible chang chhiar tak te Lalpan kan za tan mal min sawm sak rawh se. Nun, nun tam takin nun an neih nan, nun, nun kan neih nan tih kha thupui a hman ka duh a ni. Helai Bible chang hi vei chu ka rilru a lang reng mek a ngaihtuah ka mua a vawiin lampang phei chu khua vawt ang reng se tuilum i phei ka kuah hlun reng mai a thlasika chuan tuilum i panga tangkai hi ka tan chuan an awm lem lo a ni lum tha deuh min mut tir tu a ni khawvel ram zau zawk kan thlir te hian a buaina leh harsatna a lo thleng a tilum tur leh tise tura tih tak hi chu diabola a sawina a ni a Satan chu mi tihlum tur leh mi tiboral turin dawt pa a ni a mi mang ang lai te leh mi thlapa lai te hmuhnawm em em a thlir thin tu diabola hian min tihlum a min tihboral thak a kan taksa chu mei a kan ral tir a kan thlarau pawh chatuan hram hun a peih lu hi a tum ber a ni a. Mahse Lalpa erawh chuan kei zawng tam tak nun an neih nan, Lalpa'n mi zawng zawng tan nun an neih nan a thi a, thlamuang takin awm ru keiin khawvel ka ngam ta a tih hian a chiang hlein ka hria. Nun, ka nun nei turin ka hnenah in lo kal duh si lo a tih kha turu, tuihal apiangin tui chu in rawh se, a thlawnin in rawh se, a man pe lovin. A ti, thlarau tuikhur lu. He khawvel tuikhur in chu an tui hal leh thin a ni. A sawi dik khawp mai. He khawvel a tui in leh he khawvel pa tla chu an lo tui hal leh thin a. Lalpa tui in tu te Lalpa nun nei duh tu te chu Lalpan a chawi sang thin a ni. Mose hun lai pawh khan Israel fate thlalera a hruai a, an ti hal em em a, tui a pe a, lungpui chuan tui an va an va chhuak tawp mai te kha a ropui ka ti a. Tuipui sen zau em em mai te kha Lalpa hruai te kha chuan an kal kai a, a um tih erawh kha chu an hmu tawh lo, a chim pil ta. Lalpain a mite min chhan em em a, min min hauh em em mai ni. Kan nat hi a phal lo va, kan hreawm pawh hi a phal lo mahse amah kan hmuh fiah theih nan hreawm kan tur hi a rem a ti thin a ni. Mihringte Lalpan min dah pawimawh em em a, nun kan neihna turin Kristian Pathian hian dah pawimawh zia chu mihringte kha chungleng sava te, ramsa te, tuihnuai miten mihring chu thu i nei tir ang a va tha em kan Pathian hi. Ruk hmang chu ru tur leh tihlum tur leh tiboral tur lo chu. Satan chu a fing em em mai a. Thil ruk chak theih thil va ruk chak te min nei tir a tu. A sual va tih chak tlat na te min nei tir a. Chu chu boralna kawng zel hi a lo nia. Thalai te hi kan har a ngai ni. Phone hmang te pawh hian min ei chhe na tuk kan ram hi. Game ah game ah kan tia kan lut a. A, min ei chhe tuin tam em em mai a. He khawvel kan thlir phei chuan Lalpa rin a nghah i a va tha em. Kein khawvel ka ngam ta, thlamuang tak in ru a ti. Chu lawh pawh mihring an dah pawimawh a zia chu Ezekiel a bung 37 pawh kha. Ngaite ruamah chuan Lalpa thlarau chuan a hruai a. Ezekiel kha Lalpa hruai theih khan a awm tlat vain Lalpa khan a hruai a rawn a nih chu mawle kan Lalpa khan. Pathian khan. Heng rute an nung thei ngem? Aw Lalpa Pathian nei i hre zawk ang chu, heng ran thu sawi la, a hnenah thu sawi rawh. Mihring fa sawi ngei rawh a ti. Pathian thu an sawi chiah khan an lo nung a, anni chuan ruatbun kan awm ta, tichimit kan awm ta Israel te hnena thu sawi ni kha kha. Tah chuan ruh ro lir kha ruah pawh a ro vek, sipai rual ropui taka din theitu chu Pathian. Chuvang chuan Pathian engtin nge min din chhuah a tum a, kan taksa natna leh harsatna atangin min kai chhuai a tum dan hi kan hre miah lo a ni. Mahse Pathian hruai thei kan awm phawt a ngai a ni. Pathian hruai kan awm chuan Pathian min rawn em em ang. Pathian hian mi a tilui ngai lo kan duhthlanna hi a ngai pawimawh thin. Bung sawm khat a kan chhiar chuan kei Beram vengtu tha ka ni. Beram vengtu thian tha ber te tana nun a pe thin. Inhlawhfa Beram vengtu ka ni lova Beram te ata Beram te a ta a ni. Beram vengtu inhlawhfa ni lo Beram chu a ta a ni Lalpa ta kan ni. Lalpa tlansuah tlanchhuah kan nia, mana lei kan nia, rangkachak leh lunglua lei kan lo thisel tlan kan ni. Chutah chuan tam tak nun ka neih nan a lo kal a thia a ni chuan min tih nun hi tum a. Lazara pawh kha nili thla rau mu tua a nuṭa chuan nili tawh tunah zawng a uih tawh ang. Mah Lal Pathian in tih tikah Mari A tho leh ang, i ring em? Nikin nia chuan a tho leh ang Lalpa tih ka ring e. Mari, i rinna kha ti ring mai rawh tih zawng khan a fui ni. Tah chuan awi awm loh deuh mai chuan lung an lung sawn a, Lazar lo chhuak rawh tiin aw ring takin a au lo chhuak ta. Ani kan Pathian lo hian tunge Pathian dang hian nun mitthi tawh kai tho tih kan hria em? Kan hre lo. Ani Pathian, kan Pathian ang hi Pathian dang an awm em? Awm lo. Ani an Pathian chu, an Pathian chuan kan Pathian ang an ta nunna a hlan em? Hlan lo. Kan Pathian hi chuan kan ta nunna a hlan tlat mai ni. Hmangaihna Pathian, ngilnei leh zaidam dawh thei a nih si a lang leh fo thin a. Mahse kei ni chuan Pathian va lunglei tlakbuak tir theih kan ngai a. Ani chu kan nate vangin vuak ti ṭawng kan tu kan damna turin a tuar a thi a, a vuakna vang ti dam kan ni ta, kan ring tlat lo. Tam tak chuan kan ring lo. A thi tih kan hria, a Good Friday maw Christmas lai maw engemaw laia harh tharna fa chang va lam ve a, huk lampang hi lo ring tu nun chu maw engtik lai pawn Lalpa tan a rinawm tur a ni. Chi hi maw a chak in a al a chak in al lo lo a al reng chi chu i thlak tlem in i thlak tam loh i khan a ni mai. I thlak tam chuan a al tha ang a i thlak tlem chuan a al lovang. Chute chuan Lalpa i nei Lalpa i nei nasa chuan thlarau thin a pawl nasa cheng a Lalpa i hlat chuan thlarau thin in a pawl hla tial tial ang che. I inpawlna a a a enge a kar a gap a hla tial tial ang a tlem tial tial ang. Mahse Lalpa i neih chuan a pawl zel ang che a pawl zel che a ti tak zel ang che. Chutiang chi pawimawh kan thlak tam chuan a al tha tak ang a kan thlak tlem chuan a al lo deuh ang. Chutiang chuan Pathian thlarau thianghlim pawh hian tehkhin ila a tha vin ka hria. Lalpa duhtu leh Lalpa ko chu Lalpa'n a pawl thin a, min ko lo ka chhang ang che a ti a, kan ko a min chhang min ngaithla thin bawk a ni. Awm zawng zawng reng a awm a chu ka ta ni. Tawngtai dan min zirtir, kan pa van in hming zawm rawh se, i ram lo thleng rawh se, nitin kan ke nei khumin chaw min peng che tih. Kan chunga thil tisual tu te kan ngaihdan ang pawhin kan thil tisual ngaidam ang che. Mahse kan chunga thil tisual tu te kan ngaidam em? Lalpa ngaihdam tlangin ka nun hi a inpho lang em? A inpho chhuak em tih an inteh ta ila. Tun ang hun harsatna pawh tawngtai tuah Lalpa pawl cha thinlung kan nei lo chu engtia kan neih chuang le? Hun khirh takah hian Lalpa chu kan ko tur a ni lo ni. Kan huai kal ta te khan Lalpa avang chuan thih pawh an pawisa lo a, lu chhum ban chhum huam khan rawng an bawl a, kei chu khawvat lek pawhin kan inmeh zal tir reng mai turu. Lalpa tan hian kan in kan va in ui tlem em? Lalpa tan kan taksa hi kan va lan tlem em? Min sawpanga lek pawh Lalpa tan va hlan ila Lalpa hi chu a lawm dawn a ni. Kan pian chhuah hma khan kan mamawh tur kha a thawk zo a, mihring mamawh tur boruak te, thing leh mau te, tui te, vana arsi te a siam a, mihringin an mamawh tur zawng zawng a siam zawh vek dawn min hmangaihzia chu a tawpah ni ruk nge mihring a siam chauh. Chu ni ruk nia siam chuan mihring chuan a mamawh tur a nia, a mamawh tur chu a la nghal a, thaw te a nei a, ei tur te pawh a lo nei nghal ni maithei, thing te pawh a lo rah nghal maithei Eden huanah khan. Chutei chuan Lalpan min hmangaih em e, kan pian hma hauhin kan mamawh tur a ti a ti zo vek a tawpah a finish nanah mihring kha min siam a. Ani Lalpa tan hian tunah eng nge kan tih ve, Lalpa eng nge kan bat tir ve le? Lalpa i bat tir la va tha mai dawn em tu. Mahse keini chuan nuih za ah te kan hmang a tawh veikhat pawh inkhawm i pak ta sawm a, a rei tawh a. Mi lo tih kep leh mai rawh tih leh ringawt a. Tih kep tih kep vanram hi a inkai kep thei lo va. Mite tawngtai zar a dam tum loin nangmah nge keimah ngei ka inhlan a, chutah chuan ka kal a ngai ni. Israel fa tunlai chuan puithiam ten an sual thawi nan parva tuak hmelhem lo te, bera hmelhem lo te an lan thin. An sual thawi nan khan puithiam ten temple ah an va lan thin a ni. Mahse chu hun chuan tawh loin keimah leh keimahni Pathian hnenah inhlan thei tura inpuithiam kawr min lo hak tir tak siah chuan keimahni kan pawimawh ta ber mai ni midang ni lovin midang a midang tawngtai zara tawngtai tawngtai tih ka ti thin a, vei kha chu tawngtai tur min sawm a ka va tawngtai min phah Amen dawn ang tih Amen miah lo ngawi reng ang a meng ve tawp mai ni a ri ka hre lo reng reng. Tawngtai chu Amen tih leh Amen hi van tawng a ni a, khawvel tawng dang zawng zawnga in ang ka ni chu thil pahnih chin in ka hria. Khawvel mihring hrim hrim kan hman hi Hallelujah tih leh Amen tih hi van tawng a ni. Amen tih upa tual te tawng a ni. Van tawng hi kan sawi hreh tlat Amen tih kan hreh Amen chu ni rawh se tihna te a ni a. Ka pawmpui tih nang te pawn a leh a leh thei ang chu. Amen hi kan mang muar ngei ngei tur ni. Tin Pathian chuan tuna Bible chang kan chhirah khan ruk mang chu te diabol hian kan thinlung kan taksa kan engkimi min ruk sak vek a min tih boral a Pathian hre thei lo lek a min siam a tum tlat mai ni. Eden huanah pawh khan Evi kha a bum a nei kha turu. Kha thei kha tui awm, a tui hmel awm ka ti. Evi khan lo ei kher kher a, lo ei lo si chuan keini ho te pawh Eden huanah kan leng zei zei mai tur a nia, tiraw? Mahse lo ei ve laklawh tawh sia, amah vang chuan sual chu khawvelah a lo lut a, mihring chu hrem a bak hrehmun tla mai tur ka ni, mahse Lalpan a hmangaihna a vaih a fapa mal neih chhun Lal Isu Krista mi min tlan dam ta, min thlan chhuak ta. A va ropui em zainah hian chu ru tura chuan min ruk thei lohna tur leh chu diabola chuan min tih boral lohna tur Pathian ralthuam kan kim kan nia kan inven theih nan a thutiam Lalpan kan hnena dah chu nei rawh u, Thlarau Thianghlim nei rawh u tih chu nei i duh ve em le? I neih duh tak tak chuan Thlarau Thianghlim chu sawm ang che. Thlarau Thianghlim nei rawh u, a va thil phal em? Ani kan officer te kan sawrkar hnathawk te an a, hei tun kum chu a cheng nuih sawm ka peng che lo hmang ve mai mai rawh kha i mamawh nan min ti em? Tuma min ti lo. Pathian rah chuan dil rawh u, in muang nei rawh u, hmang rawh u, he thil ti thei te hmang nge Satan chu do dah rawh u, min ti a mahse Lalpa thu ngaichang run keimah ani mihring beih kan tum thin a kan hneh lo thin. Lalpa thu atang lo chuan Diabol hian hneh theih chi lo kei ni ai mi chak a ni. Van hmunah pawh awmna nei lo. Van hmunah indona kawm a politics hi vanah khan lo khel daih tawh le khel ni lo. Lal an duh ve politics an khel a, a hneh lo a peih thla a. Chu a peih thla na zar chuan Pathian a hneh tak si loh chuan Pathian in a hmangaih taka kei ni a tlan chhuah mihring te min tih bawr a min khawih ching pe ni Diabol a la tum ta fan a nih chu mawle. A va han chimawm em tiraw Diabol hi. Min tih boral a, Pathian hmel hmu theih lo tura keimahni min ei ral a, chatuan hremna min peih lui a tum ber Pathian pawi sawi a tum em em a, Pathian pawi sawi theihna ber chu keimahni mihring hi min tih nat a tum a ni. He keimahni mihring hmang hian Pathian rilru tih nat khi a tum thin Diaboli chuan. Chu mi chu kan leh theihna turin Bible chuan tia tih kha, Ni tha in do zawh te Pathian ralthuam kham ki chuan la rawh u, chu chu enge tawngtaina hi a ni. Tawngtaina chauh lo chuan a hneh theih loh a ni. Diabol chu do dah rawh, tichuan nen tlan bo san ang che. Kan do dah lo, sual do thisen chhuak khawp pawn kan la tang lo a ni tawh, i tang mar tiang u, kan ram ka thalai pui te u, sorkar hnathawk kan minister mla te u, i tang rual tiang u. Kan insawm a nih kohhran tin te. Chhungkua hmeltin Kristian khawvel hmun hrang hrang awmtu ka sawm chu a ni. Sual deuhin thisen chhuak min fuih kan la tang lo, i tang sauh sauh ang u. Tur hi tan hun a ni a, tur hi ral i ral kan beih hun chu a ni a, tur hi Pathian ral thum famkim kan lak theih hun a ni. Silai Setana kah thluk tawp theih lo, talhtum pawn a vuak thluk tawp theih lo, kan kah thluk theih a kan hneh theihna hmanrua pakhat tha ber chu tawngtaina a ni. Tawngtai thil tih theih ni kan lo theihnghilh ta ang e. Chuvan sawn atang hian Krista ai palai kan nihna hre rengin tawngtai chungin Lalpa i chawi mai ang u, min tlan tur in a lo kal ngei dawn si a. Chumi lo kal ah chuan thiam chang kan nih theihna turin Lal Isua Krista ah i chawl hahdam ang u. Kawng leh thutak leh nunna amah chu ni kal zel ang u. Kan buan tih kan hneh theih nan Pathian ralthuam famkim laiin nitin indonain hnehtu ni turin Lalpa chakna rengin ram i la zel ang u, hnehna i puang zel ang u tiin kan insawm e. Kan thusawi leh kan Bible chang chhiar tak te Lalpan kan za tan mal min sawmsak rawh se. Kan tawngtai ang e. Lalpai thu tawi te kan tih rik tak te mal min sawmsak leh la, a famkim lung kan hria, a famkim Lalpa kan puang chhuak a, zenah nge hian i thu kan tih rik tak te kha a thara mal min sawmsak a, min tih nunsak leh turin i tanpuina i kaihhruaina i awmpuina ka rawn dil leh tawp mai a ni. Youtube la lo ngaithlatu te, kan mla te, kan minister te, kan sawrkar hruaitu te leh kan doctor leh nurse te, khawvel hmun hrang hrang mi, Mizoram hmun hrang hrang ami natna tur te zawng zawng te pawn kha thuchah atang khan Lalpa nangmah an hmuh theihna turin he i thuchah viral kan tih darh hi Lalpa khawngaih takin lo ti nung la, mal rawn sawmin a lo thlirtu te tan an hmang tangkai theihna tura Tak ta an taksa rilru thlarau damna a nih theihna mal min sawmsak turin i tanpuina i venna i kaihhruaina kan Lalpa Isua Krista hmingin i hnenah ka rawn dil e. Amen.